in thutiam fa abot seita isaka a hian ithate anna ti don sia pathian chuan thutiam fa te tan chuan thum asiam ta a heavy awang hian nam thar pathian lal fa Israel an lo chuak ta ani ti chuan Israel kha te chu thuthum mangin a enkol ta a Israel kha te chu da som thuthungin a enkol thuthungin enkol an ta tin dan som manga pathianin ami Israel te a enkol na hi van khatna ani a van khatna hian tiang cross among thin ani khovel alo dang lam zela mishing khosak dan ne phung po alo dang lam zela chang thar lo chuak fen phung ne ril ruput dan ne da so thuthung van khatna hun chu alo in mil lo tiala Israel Palestine chandamna ber da so thuthung chu andan puri alo ni ta a withiam hau la in aizon nan de sum do nan an lo hong ta boga da so thuthung chu andan thiam lo chantil chu alo ni ta ani kum sang ni vel alo hei luk chuan mishing nun thung alo in thak thleng sa emema da so thuthung chuan mishing nun a chandam zo talawa mitam tak lungai le re thei te mi khongai thak tak te an lo tam ta a chu wangin pathianin thuthung dang alo buat sei le ta a pathian chuan da so thuthung lungphe ka a in puanna thin chu a hmel lan dan a thak ta a mishing mel Iswa Krista in a in puang ta ani thuthung bom zon ngai thin kha ama akal thei mishing in a ron thak ta a Iswa Krista chuan sal le boy a ron thak ta a ril ruwa re thei te lungai te mi khongai tu te chuan varam an chang anga thamuan an ni to anga khomai an to don ani a ron ti ta a ti chuan thuthung masa da som thuthung chu luiton alo ni ta a setana ram hwai chan alo sam ta ani van ni na huna hi chuan chi le namte sertan lo te a sei thei to lowa aringa pian te ta na chandam na hon ani a pathianin khovel a hmangai em a chuti chuan a papan mal nei chhun a pe a ama chu tu po aringa piang an boral lowa chatuana nunna an nei chok nan van ni na huna cross an man chu in kukal ani rin na hun van ni na po chu kum sang ni alo ve nu meu chuan thuthung hui chan alo chang ve le ta a rin na hun van ni na hi zentel te hun ni in bible yan soi boka zentel te ni akina an kam kim na alo hlen huna chuan nam tho le ni a thleng do na ni ti bible zong nei te soi le puan ber ani a bible in atum ber chu van thum na loading tur nam tho le na ni hi ani bible in zentel te ni a ti te lalpa ni a ti te hi ni khat thila thleng mai tur ani lawa mishing te kum chhia dan le pathian kum chhia dan a in ang lawa mi khap kar le kama chea o Israel atia pathian mi khap kar chu mishing te chu dan chuan kum sang ni ani a chutiang chuan zentel ni kin po hi ni khat thila to mai ani lawa zentel ni kin chu kan thlenga an fam kim na kan lut me ani van thum na a cross chu x hi ani a zentel te ni akina an hun top zentel te ni akina an hun atop ani ti hria te chu deram lo nunna buwa hing ziakin kaushan sakhwain alo ding chokta a he thuthung thar kaushana hian engkim siam thar le na alo thing ta a Israel nambo le thito te chu thara min phung chhuaka thisen thuthung thar chu alo in hong ta ani titleng hi ni a kan zir lai hi chuan sei ho tur hi pakhatna hian engwang nge pathian hian thuthung a thak thin te ni a patina hian van pathum across pathum te an man dan kha han soi te